Awle tun tu video chu hei title a kan hmuh ang hianin Lalramliana Papuia ruling sorkar hi hlawkpuina tham tak tak a awm lo tih hi kan en ho vang a. A title hianin mi a ko nghal deuh riau mai a he thil hi chuan tin ani hi kan mla thar a ni bawk a maw. Chuvang chuan eng eng hi nge a rawn sawi dawn tih hi han en ila han riak ho teh ang. Le Pu Chairman leh hei kan VCP hi mawi awm bawk a te kan FPC lampanga kan hotute kan Chairman te kan CEO te leh vawiina lo kal khawm zawng zawng te khawtlang hruaitu te hei party lama kan hotu te zavaiin chibai kan buk hmasa cheu a ah vawiina he hun hmang tura chawp chil deuh maia ah ruahmanna kan han siam hi keini pawh hun thawl zawk awm sela ah inbuatsaihna tha tak nena hun han hman atana phur awm tak niin ka hria a a lawmawm ka ti a ah. Chuvang chuan program lo insiam sa awm tawh mah sela in mi beiseina te a zahawm bakah kan thil tih tur kher a hi thil dang chu ni sela ka hman in ka ring lo a, mahse kut hnathawktu te ih kaihhnawih thil leh chutah pawh kan hotu ten kum tam an lo aupui tawh sawhthing kaihhnawih a lo ni bawk nen. Thil dang cancel a rawn kal loh theih loh niin ka hria tichuan heti hian hun kan lo insiam a, chawhma hun helai hmun hmang tur hian kan inruahman a, hun rei zawk lo kal leh hunah chuan session te zawh hunah mumal takin bial te pawh kan pha lawk deuh ngawt a nih chu, tin hei khaw dang atang te pawh rawn tawiawm a, an rawn tel thei. A phurawm ka ti a, vawiin hun kan hmang thei hi ih nangmahni vang a ni rualin a hma la tu Tawitlang FP FPC maw umm kan la lam thang lo tuk a, Tawitlang FPC te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, keini ina engtin nge niang tia ngaihtuah pawh kan ngaihtuah chhuah thiam loh, department pawh kan la zir chiang hman lo va, thla kan tan chauh a ni a ti hian a kum chu sawi loh. Sorkar hmalak dan tur leh department kalphung pawh kan la zir chiang tak tak hman lo a, thingtlang lam atangin zpm a lo sorkhar takah chuan engtin nge sawhthing chi hi ni dawn tih hi phone hi kan dawng reng mai a, chhan sen lo hian amaherawhchu sorkhar phatah A sawh thing pawt la cho mumal hman lo a, a chi han sem nghal tur kha chu a ngaihna a vang si a, tin sum awm sa ruahman a hma atanga lo awm em em bawk si lo leh lo inpuahchah lawk ni bawk si lo kha chu a kan pute pawh kan be rawn thin. Hmanni pawh CM Bangla ah Zingkarah han kalin hemi chungchang han sawipui hian thingpui ka han in a, Aizawl ka awm laiin ka pu engtin nge ni ang zawhna ka dawng tam si a, sawhthing chi chungchang pawh hi tih vel te kan ti ti a, amah pawh khanin a sawi dan pangngai angin a min chhang tho va, nia tun tum atan chuan a tum khatna bul tan tir a nia engmah ruahman sa leh inpuahchahna hun awm lo vangin Tun leh tuna han sem mai hi chu kan harsat rih a, kan tih thei pawh ka ring chiah lo va tih te kha min hrilh a. A hun a kum lo kal leh zel turah erawh chuan heng te pawh hi kan policy a awm a nia, thlai chi ngaihtuahpui te pawh hi a thei ang angin hma kan la dawn a ni tih te kha min hrilh a. Tun leh tunah erawh chuan sawrkhar lam atanga lo neitute chi han sem tur kan nei zung zung lo a, tichuan luhai takin kan awm a, hma kan chak si a, kan kut hnathawktuten chutih lai karah kan bial chhungah ngei mai Tawitlang FPC ten hetiang hmalakna leh ruahman nan lo nei hi ka tan chuan a mimal tak pawn bialtu ka nihna angin ka lawm em em a, a hlu hle in ka hria a, in van nei ka ti bawk a, a ka lawmpui tak zet bawk cheu ni tih kha kan sawi hmasa leh duh bawk a ni. Hei sawi tur chu tla chawp pawh hian tam tak hi chu awm mai a, amaherawh chu sawi tak ang khan hun inchher chhuang deuh nei te kan nih vangin thu thui tak ka sawi lo vang a, a nachinah kan ngaithla nual tawh a. I hlawhtling tur chuan hun rei zawk leh thui zawk thlira kut hnathawktute hian ngaihtuahna kan sen a hun tawhin ka hria tih hi ka sawi hmasa duh a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan kut hnathawktu thingtlang lo neitute pawhin kan rilru awm ber chu hetiang a nih chuan han ti chhin ta ila kan tihfuh chuan kum hnih khat A lo hlawk ve phian mai thei sin tih ang rilru pu a, eng emaw a hlawkpuina tur i reilo te kar atana rilru pu a kan tih hian a long term kan thlir loh hian inngahna tlak farmer kan ni thei thin lo a ni. Uaime in tei rei peih an sawi thin a, kawng engkimah hian tei rei peih leh inpuahchahna long term rilru kan put hi ngai a. A kum khat emaw kum hnihna emaw a hlawkna leh hausak puina tur thil kan thlir avang hian A hlawkna tak tak hi kan va thleng pha thin lo niin ka hria a. Hei kut hnathawktute pawh thingtlangah chuan ka ti thin a, party-ah lo inhmangin sawrkhar hunte lo nghak hlel viauin lo ruling pawh ni lang. Ruling sawrkhar hi hausak pui tak tak theih a ni chuang lo. Chuvang chuanin kan lo neih a tawp chuang lo va, kan eizawnna kan bansan thei tak tak chuang lo a ni. Contract work in min daih lo va, sorkar atanga tanpuina ringawt in kan chhungkaw khawsak min enkawl pui thei lo a. Mizoram atan chuan kan inngahna bulpui ber chu thingtlang atan chuan kut hnathawh hi a la ni zel lo thei lo a ni. Tin, ram changkang develop ni tur chuan keimahni ah pawh ram changkang foreign countries te thlir ve mai lang kan ram dinhmun nen thlirin a bul kan tan tumna in A fuh loh chuanin awmzia awm chuang lo. Hei keini ram chu underground resource lei hnuai hausakna ram mipuiten han hausak pui tham tunah hian hai chhuah kan la nei lo va. Industry te factory te nei dawn pawh ni lang tunah hian kan bul tanna tur chu agriculture hi ni tho tho a ni. Industry kan sorkharin tunah pawn industry ah te policy a nei a, a ngaih pawimawh hmasak ber chu agriculture based industry hi ni tho tho a ni. Chuvang chuan chutiang. Khi khi pawimawhna chhan em em chu agriculture ah tho tho kan base lo thei lova chhan chu industry te hi han din thin mai la raw materials a kha ngai thin a nih chu. A raw materials a ber kha phai atanga kan lak lui leh tho kha chuanin in to delh tak tak hi har dawn a, phai lampang kha kan dawr dawn tho tho a. Chuvang chuanin ngaihpawimawh hmasak ber tur chu kan agriculture maw keimahni ram thar chhuah kan ngah ve kha a ngai a ni. Khilai pawh hi dik khawpin ka hria. I hmasawnna tur leh thil siam chhuahna te process na te leh khatiang ang chi te pawh han din tur hian kan mamawh hmasak chu khami chawmtu tur thlai thar Kan neih thahnem tawk hi a ngai a ni. Mizoram ina kut hnathawktu tena kan thawh rah hi chu a buaithlak tawk chiah hi a ni fo a ni ka ti thin a ni. Kan lo thlek thin a, kan lo zir thin a, serthlum te pawh a ching ten han ching kan ngah mai kumin chu ti mahse la heti lai Mizoram tang kan ngaihtuah ang ngawt hi ni lova Sumdawnna tak taka market liana phai lam sumdawng ten kha kan an mamawh thlai thar rawn la tur hi chuanin tih tham hi kan nei lo a ni thin hian a. Mizoram ah serthlum lei tur rawn an rawn zawn chuan an mamawh tawk lei tur chuan Zoram pum dapa an khawn kual fe loh chuan lei tur awm lo a ni. Khatiang a nih vang khan khatiang lei duh tur ang chi leh mamawh te pawh khan khatiang tingtang buaipui ai chuan buaipui hah lo ah te an ram tang a. Kan neih chhun chhun te pawh kha thalhna tur hrem ang lo ten kan awm phah zawk thin a ni. Chuvang chuan hlawhtling tak tak tur hi chuan quantity lian tham fe a hmalakna kan kalpui a tih tak tak kan ve ngai a ni. Tunah pawh hian sawhthing pawh hi ti hian ti mai lang keima rilruah phei chuan tuna kan chi neih ang te hi hemi thar chuan aw kan han thalang a ti ringawt kha kan rilru a awm sa mai thei a. Keima rilruah chuan tuna an rawn chi sema hi a chi tuak nan hmang ula ka duh zawk a ni ka ti a ni. Chutiang rilru long term rilru chu i puang u. Lei tur kan company ten an mamawh viau a nih chuan le a kan lo ti tawh sia kan hralh chu a ngai a ni mai a, amarawh chu a lehpekah a chi an sem leh nghak ringawt tur anga tu sawhthing chi hi kan dawng a nih chuan kan rilru dik lo sa a ni. Tuna a chi kan dawn a hi a dawng tawh te hi chuan beisei leh tawh lovin a chi chhuah tur hi nangmahni ah hian in nei zel tawh turah kei chuan ka beisei ni. Chutiang rilru pu chuan hmakhua zel tur in lo in in ruahman tha ka ti. Tin, heng kan thlai chin te hi a chi kan ching ni mai lovin Sawhthing kan ching ni lovin beiseina nung hi kan chin tel a tulin ka hria, leia kan phum rual hian. Kan thianpa thual thu ah sawn a awm a, tunah hian chawila quintal za chu hralh tur ka nei tawh ang a ti a, chu chu a chhan chu Pu Duhawman sawhthing a au tan tir atang khan vei khat atangin a tan a ni. Chuan chinga vei khat lek tak tak atangin a tan a. Chuan a lo pung a, kha kha ching dar leh a, tikhan engtik hunah maw chuan he thila hi man hla taka nakinah chuan mumal taka kan ram hruaituten hmathlir an neih hi hlawhtlin hun la thleng dawn ni tiin a ching pung zel a ching pung zel a, kum thalh lovin a ching pung zel a, kum tam a vei hnuah chuan kum tam han ti ila kum tam lutuk veina hun chu a la awm chuang lo a, tunah chuan Chawila khel lovin quintal zai chu hralh tur chu awm sa ti mai a ni. Khatiang ang kha kan sawina chhan chu beiseina kha, beiseina nung kha tuh tel rawh u, ching tel rawh u. Chuti lo chu takah ti mai mai anga eng emaw reilote kara a hlawkna kan chan hlauh takah a fuh chuan a rel that viau chuan tih ang chi mai mai ni lo khan ti tak tak tumna rilru nen kan company te pawh hi, kan FPC te pawh hi An sawi tak ang khan an rilru a beidawng ve lek lek thin tih te kan ngaithla a. A chhana chu theihtawpin hma han la mah sela a lo tharah an duh khawp ang. Lo neitu ten hmalakna an kalpui si loh chuan an tan khan a thar chhuak han buaipui tur takngial tih tham a awm si loh chuan an tan pawh khan a laklawh a ni. Nachinah serthlum tehkhin thu kan sawi ang tho kha a ni. Buai pui tham tak tak ni mang si lo. Ti tha peih mang lo anga kalpui nih kha chuan an thahnem ngaihna kha awmze nei lovin a awm ve thei ni. Chuvang chuan vawiin atang chuan kan sawrkhar pawhin a lo au tam tawh a, mipuiin beiseina kan nei sang bawk a, phur takin thawk ila beiseina nung nen sawhthing hi lei hnuaiah hian i hnutchhiah teh ang u ti kha kan sawi duh a ni. A sawhthing ching satliah ringawt tur a ingai lo ang u. Umm, mahnia ka sawi a, kan sawrkhar tharah hian mipuiin beiseina an nei sang hle mai a. Zpm ni lo te pawh hian beiseina an nei sang a ni. Cherhlunah in zanga vel an awm a. Lo an nei thin a, chhungkaw sawmnga bawr vel chuan a kum tin hian lo an nei ve thin tih theih an ni a. Kuminah lo nei tur a in ruahman leh chu chhungkaw zahnihin hman la a ni. A awmzia chu mipui hian an thinlungah beiseina kut hnathawktute hian an nei thar a ni. Chu chu kan hotute, kan pute, kan sawrkharte pawh hian tihthlawn an tum lo a. Theih tawpin hmalak an tum a, tin agriculture lampangah hmalak len an tum a. Kut hnathawktute tin zawnin tuna kan sum neih ang ang pawh budget session vawi khat pawh kan thut hmain sum bang kan neih ang ang pawh a chanvo lian ber chu kut hnathawktute tin zawnin an dah hrang nghal a ni. Khatiang a nih avang khan tunah hian sorkar pawhin sum neih sa kan nei. Kan thlai a thar ve leh hralh tur kan ngah a nih chuan kha thlai thara kha company la tu awm lo mah sela sorkharin sum dah sa a nei tih kha kan rilruah pawh ngaihngam takin i hre sang u tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin, hei kan hma zel turah hian Nachina kan ngaihthlak tak ang khan sawhthing ringawt ni lo pawh hi sawrkhar chuan thlai chan thlan bik aieng te, hmunphiah te, hmarcha te pawh a nei a. Heng te pawh hi lo zir chiang rawh u. A market a kan buai dawn loh chuan a eng hi nge sawhthing an tih luih luih lai hian a then phei chuanin sawrkhar thlai thlan thin thenkhat lo buaipui fuh phian te pawh kha awm ve thei tho a ni. Mahni chu kan sawi kan sawi a hei kan FPC lampang te nen pawh hian hmarcha te pawh hi a thak em avang hian a sawngbawl te hi a hrehawm deuh a ni maithei a. Tih tak taka lei tham kan thar chuanin an buaipui thei em em a ni. Chung te pawh chu duhkhawp an hmu lo tih kha an sawi zawk a ni a. Khatiang zel khan thlai dangah te pawh hian inzir chiang pe ila ah eng emaw zawng chuan awlsam tak hian ah kan inthurual chuan hlawk takin sawhthing chi kan buaipui a duhkhawp kan hmuh loh lai te hian thlai dangah te pawh hian bunna chang kan hriat chuan hlawk takin hma kan la thei mai thei ni tih te pawh kha kan ngaihtuahna awm se ka duh hle a ni. Awle. Thu thui tak han sawi kha vawiinah chuan hun kan nei rih lo a ngai ta ila, umm ka sawi thui tawh lo mai ang a, ah vawiinah hian ka sawi tak ang khan ka lawmpui hle cheu a, hetiang sawhthing chi kan dawna hi kan thinlungah bul kan tan tharna tur tak takah ngai lang an ni pawhin lo neitute enkawlna kawngah. Sawrkhar dawr tul-ah te hmalak ngai angah te chuan ti tak taka hma an la nih chuan bialtu ka nihna zawnah kei pawh hian theih tawpin sawrkharah an hmalakna tihlawhtling turin ka beihpui ang tih hi ka hrilh duh a. Chuvang chuan inring tawn ila, kei pawn lo neitu ngaihtuahtu tura inpe te FPC chawitlang te hi anmahni a rinna ka nghat a, ka ring ngam a. Tin, a tul a nih chuan kan hotute dawr kawngah pawh theih tawpin hma ka lakpui ang a, nangni pawn anmahni lo ring ngam ula. Tin, eng emaw ther hlo tlemin a hlawk deuh tak a ti a, fair mang lova mahni thlai thar te pawh ti mai mai lovin anmahni mumal taka a bul thum atanga lo enkawltu cheu nakinah thlai thar a lo awm hunah pawh anmahni ruahmanna ngei angin engkim kalpui zel ula tiha ka chah duh cheu a ni. Thenkhat chuan eng emaw tlema cheng hnih thuma a hlawk deuh chuan ih hetah vaipa hnenah hian ka hral mai teh ang tih ang chi te pawh kha ngaihdan a awm thei. Mahse khang vaipa te khan inhmakhua leh zel tur hi an enpui dawn lo cheu. An nin an collect thei a nih phawt chuan Ruahmanna fel tak nena ruahmanna an siam hnuaiah khan engkim ti ulang, fair takin inring tawn takin rin ngamin awm tlang ilang. Chutiang chuan a long term tur thlirin kan kut hnathawh hi vawiin atang chuan kalpui thar tum teng u tih kha ka chah nawn mawlh mawlh duh cheu ni. Awle, khati chin kha ka duh tawk anga kan hun tha. Umm, tikhan video chu kan duh tawk anga Tuna a thusawiah khanin tha ka tih deuh mai chu sorkar i hausak puina tham tak tak a awm lo tih title an rawn ziang deuh khian maw sorkar base reng hian thil hi a kal thei dawn lova limit chin hi a awm dawn a ni. Chutah chuanin beiseina nung tuh tel rawh u a tih kha maw sawhthing bakah khan kha kha tha khawp mai a hei an sawi thin a mi pakhat hi sangha pek ai chuan sangha man dan hrilh hi a effective zawk an ti a ni. Kan sorkar thar hianin hand holding policy an ti a, chu chu a tha khawp mai a hei. Mahse hand holding policy an kalpui tum dana pawh hi puih tlak a kha an pui dawn a ni. Puih reng ngai khan pui dawn lo. An puihna atanga mahni rawn inhaih kua te kha an appreciate dawn thung a nih chu. Chuvang chuanin hemi policy hi tha khawp mai a, sorkar base reng a chi te pawh maw tunah hian an sem ta a, khitiang te pawh khi an next a a dawt leh a sorkar chi sem beisei ai chuan khimi tuna an chi sem atang khianin chi dang te pawh hi han siam chhuak leh ta se, chutiang te pawh chuan anmahni kha an inhaih kuak thiam ve kha ngai nih chu maw. Chu chu tha khawp mai, mahni kut ke a din kha an inzirtir ber niin ka hria kitah chuan. Awle khati zawng kha tun tum video chu ni leh phawt teh se.